Mamit Kohhran Biak IN hawn lom na ruai sa tur Sial alo thleng ta alian thakop mai Hey Mamit Kohhran Biak IN ni som thanga sang hi som hi panga engine di pian an hong do na hey Biak IN hawn na ruai thena tur Sial pol alo thleng to a Mamit Kohhran Biak IN hawn program hang tur hian Mamit Kohhran Biak IN a lo loi to zong tele adu apiang te he program han pui tur hian Mamit Kohhran chuan min som vekani hei hi Mamit Presbyterian Kohhran Biak IN hon tu chu ni Sial pol lian ne Mamit Kohhran Biak IN ngat khop mai